Rawpuichhip peng ka thleng thla hei hemi peng atang hianin kilometer thum le chanve vel ala dia minute som ti vel tan ala ni LM Computer Institution computer zirna hmunpui rintlak le rinngap tunge kani ishe a enge kati theire ngi hailove changkang buksia hian diploma in computer application le accounting telia te hian admission kan hong renge sarkar na dil turin computer certificate kan nei nge angai ta heta hian boina itolo na turin LM Computer Institution a hian computer admission ti vero le peng ka rong tan lut chia ka zuam suala lo ka man ho lo lu tu ka ai te tu ra ka ngai tu ka kai ka zuam sual chiang ra pen na om ve la ka ti kha lo ni si lo wa kai thian te bin ngei tui min rong khol ring boka athlamuan thla khop mai amaro chu him takin ka thleng ve thei tura nga yang MEK thlanna hmun tura Rawpuichhip hi aizol atang hia kilometer somli pakhat bor vel ania darkar khatle chan vel tlan ania zanin hianin ka zuam suala karin ai ka tlan rei ang renga a peng a hi sotlaya leng te peng pia deuh mai leng te bazar lam dilo leng te peng pa ngai tak tak khami pia deuh mai kha a peng di tur tlat ta hian ka ngaya chuwang chu karin ai ka tlan rei kho maya a huan chu kan ring hlel le dewa map te kan met chuak le rin ain alo la phian le ngala ka zuam sual ve khopani chuan tiang kan tlan phei zelanga hei akong po hi a session lawa kan thleng ve le vat turan ngai la amaro chu hei ka voi khat kal na turan nia zanin hi khoi lai mun ber nge an ti na lai poi kala hre chuang lawa kala in zong chok phei do na ni boka chuan zo thei thei ang te kan zot phei anga chu tiang chuanin MEK thlenna hmun tur MEK 2025 thlenna hmun tur hi kala zong chop le do na ni tungkum MEK 2025 hi REZ zolbuk lamin an thleng hne viau tura ka ngai tiang kan tlan phei zelanga a hmun po hi luang takin thleng ve thei tura in nga yang thâu ốm nó hết lắm hi là đi dễ lên ai khalai solai ipeng chom na khan mo tan chola ding lam panga te ni kala phi ta tlang na ma hian thâu hun man na khamo phi la ma hian ole nó vẫn chuan vei lắm mà cái peng chầu đó đi bo ole cái lỗ lúc tụi cái chuan ni chuak chou chiang a peng thua mi ti le nga mo chuan ding la mai kalanga chuan toi te han tlan chunga ding la mai peng lenga a hlia chong vek ole cái lỗ lúc tụi cái kong te kan bo le ria hei ka tlan let le do ni video lo en kha chuanin muin ka ringa a peng omna lai kha headlight kha na va chhun ruawa ka lo mumi lawa ka tlan pel nul mai hei va nei thak takin ka pu te ka tong lo mai an nin min lo sil fia ti hian tlang lampang ka pan chho le do ni karin dan chuanin supply khu mor to pe lan sonin ang lo mei turang ka lo nga ya hetlai hi ni hi kan hian veilaman hian tiang ka peng chho lenga ti hian tlang lampang ka pan chho do na ni karin dan nen chu nei nang lo khop mai ti hian hetlai kong chhoan hian in tlang lam pan chho na ni a hei ti hian ka tlan chho zelanga
kong hi chu te ve deuh ting lai chho hi chu te kan tlan chho zelanga a mun tura kan tleng chho ve me yang atlai tang hi chu na bo thei to lawang hei flag alo in tar ze ati hian flag om da lam panga hi tiang ka zui chho zel nei do ni chuan tan hian so wai tu MEK ti lo in ziak le wow me ya ding lam panga kan peng phei le a chuan te ka tlan chho ve bek bek zel ani chuna ni se headline hun vel hi nuam ngo ting karinga a kho om dan te hi a hadam re watang tlai tlang lampang chho na hi ka voi khat lan na ni le khala kala kal ngai mi alowa Rawpuichhip kang kal hianin tian tlat tlang deuh por hi ni zel me kan valu po hianin ko shan thil tia valu thi kan ni thina abiakin hi kan pathleng to pachu bak han kal kwal em kan nei lem lowa ka shabak lem lowa ni hetlai kong chho phei chu soi tong khanin ka voi khat lan na ania hei a kong a hi alo thang reng khop mai selu tu ko om lo salai so wai tu MEK ti lo om le a veilam panga kan tlan chho le hei la hi klemin lo chhe ve dewa ma se chu tianga chia han ti lu tu tur ani lem lo chuan tiang kan tlan chho zelanga road marking MEK kong lampang a chiang thei khop mai a peng atang kha chuanin a bo thei to lo ti ani ari zet lamte anim buat seina that khat ti chiang viau mai kan plan chho zela hei registration mun ka thleng chho trap turan nga yang to khilai khi registration tin hun ani hei boss ka kalna lam tur mi lo ko sak mol mol be hei tiang ka han thleng chho ani Luang eh. Ba, khoi mi dang cái mai ka rong kal e chuan benin la kim lo ka shalo re re bi dang hin local to em. ro kim chuan nam nu lo mo Oh, bo sen di alu choko bông thật thâu lê te puya, te ka boss. ani leo Oh, ani le lo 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 me te na. Hey, te puya ren thei. te parent say bos ben kha exam nge kan chin sia to ai pol Hey, cái register MEK. tên mo Ole. poi a boi nam Oh, 14 ni kon klong mo luang eh. bi tang la tam klong a Tu ma ka ron pulo. Cái mai ka ron suak mo. Voi oh chu. hoi tunan boss te puya let's aron plan for don chi ben member hello ben member isha temo ben mi aron plan for don o kita ada tu kan tilang oh Oh, chọn ai mekin được kìa cho nên thằng chọn chị kan lut chho ge. ole ole Kita ge ta tlan lut chho le khi dro boss. Na tlan khan ka rong kal ve man thin lo a. Ka ron chua do din. Ka zuam thang to tu cái khá accident khá Pu David à? oh ka ron kal do ni ka zuam suala lo. Nai te turan hi ka ngai tla to. Rida in lo classic le. Ani wa boss. Oh, kan tlan lut chho le hei. Registration te ti kha kan ti fela. Ari zette bia kan nuam khop mai hospitality an nei tha ti chianga an smart ka ti chuan an lo fel fight mai an mani pokha
an fak omin an zaom ka ti hle mai chuan hetlai a chak lok mai khi ani to turang ka nga ya kan tlan chho zelanga tuna khan report an pe chowa walkie talkie tangkhanin kitlai velan milo puak le mai tura nga ya yang kan tlan chho ve zelange oh hei motor te po kan putrana atla to lawang okay ka thian te ka puta sar hen aten hei min lo buaka bel ni mo ang lo ti bo min tan pelati tuin o nó nằm quy lệ của anh cái mà lo motor ni biang ka adi su keyboard ka stage na su wa stage na su keyboard ka da su ole cho vei rồi khan cho ti le rồi khan ko hey sound check kan nei do na sound checking oh hey kan manager oh ti chi kha boss oh kan manager ra dia sar hena oh sound check kan nei do na tu da hian kan guitarist le kan drummer an lo la thlang lo wa hey kan bassist sarang bua dia oh hey kan bassist ni ai đủ thầy có bao video lạc một bao hiện ai ngã hiện ngủ rồi ngày đầu mà đi là gì ha sound check cái này đó này dạy chưa luôn bây giờ dạy dù hey cái này nó là đồng cân sound checking cái này đó là mình ngày tua không khóc bài hậu tu tên hay boss step yên có bạn chặt rồi em mà giải thì rồi em sound check hay cái này đấy hết làm sao lắm bồi pui tôi tên mình nó bồi pui bốc hay đi ba nó cái tờ nó dây về thôi đấy là một hiện đang control hay hiện anh giúp cô bạn hết là một hiện đang kiếm control cái gì à sound just nó ra rồi đi ba có boss cô đang khác lên to khóc về cô dừng mà nó là mấy to đi boss yêu chuyện đó có số mà we are one guitarist sar foi po hay alo tôi là cắt đàn pel chứ mi đàn pel đấy khơi lại à cái này cái tao nó gì pui á ôi hay drummer bon lúc tục taron theng to ko ni vole pop mai lo ni dia lo to Common Service Center kan ni a
PAN card, income, tribal le residential certificate, motor insurance, Indian passport, udiam registration le learner license te engtiklay po in kanti sak thaireng ache LM Computer Institution changurkon luangwal computer zir na mun Bắt được nè, Ezio làm thì luôn, MEK làm tiếng không? Party để ăn ôm, cần rau cuồng phong kín đèn. The classmates rong rong theo downtown để ăn ôm, ready to play. Dress code le aseme, and we say, as we all love it, love it, put my hand.
Kan kita ini suara sound tidak? Kan host dia, oh ZM mari, host dia. Kan sau na hian min pu na sabak dai, lom thu kan sai kan lom lu tu ke.
Ra lệ con ra lệ đâu chỗ